ole tuna hian zing da ru le chan vela ri lo dewa ei lama khop maya zing ni ran suak tan suar suara tuni zing a hian charminar la to dona khate kan balanga kan ba phang thuak thuanga thingpui na turte om le kan in bokanga tiang chon hun man kan tumani hian kan tumram lo thlengta internet tu dawin kan phe ve ngau ngau don ani ti chuan kan thria ei Charminar hi India rama monument hmingthang le lar berte zing mi ni a tlawh tu khuajin po hi tam em reng mai ni chu wang te po chu ni mai thaya hei heng lai mun zong zong hi bazar mun pui vek ani a tuna hi chuanin ei zing kha la nian lein hong lo vai kan veilam le dinglam zong zong te hi bazar dor mun vek ani mishing in busy don ti kha hriata chun dor hon huna tanga zan lam thleng chuan chuwa chon zing kal hi fu viau ni Charminar hi Telangana state thin chiana unofficial emblem ani boka an mun poi moi mai ni ya chuwa chon Hyderabad-a kal chuan Charminar hi voi khatal tlawh ve tur ani Charminar hian history thui deuh nei a description a khan a link ka da engemaw lo chia chiang du lo tha chiang le zal du tan chuan a oma heng lai hmun zong zong hi kum zabi som paruk na tran tir lama khan muslim lal ram vek ani muslim lal ram lian pui zau pui mai li chak deuh mai ni a an kho pui chu Golconda Fort ani a chu ta tang chuan hetlai hian tuna Hyderabad khon ta hian aron in zo thata ni Golconda Fort chu heta tang kilometer som vela hla ani a tunai thlengin fort ro pui deuh mai kulina hual khup mai ni a tlawh tu pawh langa em mai a nakina te pawh kan la tawh le tur angai la chuta tang chuan hemi tuna Hyderabad buna hian aron in son thlata aron in son thlak lim chuan he Charminar hi han khopui laili taka anon sata ni chu kum sanga janga somkhua pakhat vel ani a Charminar hi kum zali chuang upa ani to ni chu an sak chan an soi chu khati hun lai khan free leng vak maya chumi chu ti re tumin na sak takin an baya ami lo re ta si leng lo re ta khan an lom zial an tirnan khopui thara ti hian khopui lai taka Charminar hin sata ni Charminar ti shim hi word ni urdu word pani lak nun an ti char le minar chu hei hetlaya banding atawar hi 4 pillars Charminar chu 4 pillars banpali mo tinang deuh mai ni chu ti chuan hei Charminar sir mai a hianin moslian deuh mai ro pui zet mai om boka meka masjid an tia hei po hi Charminar satu kuli kutub sa sak tho ni hi India rama po moslian berte zing ami ni a mi sing khat velan leng ani he mosa hian pui hem khop mai chuan aming meka masjid ang deuh hlek hian in meka atangin muslim ho mun thiang lim meka atang khanin lei an la a chu brick siam nan an hmanga chu mi atanga meka atangan leila a brick an siam hang chuan a mun poimo lai te hi an din ani chu wang chuan an ngai hlua hi ro pui em maya moi boka architect hi a chungai ro chuna lu thei chi lova an lut lovanga thai ro hi khan la thok thokanga heng vel lai hi ni kan du tok don anga sat lai sonin thingpui dor khaw min ka hria lai khanin engemaw ei tumila thingpui te in tumila zingkar apo min tam to khop maya
chuna phê chuanin tam ve ong tirin om kan camera hi kan telugu nau te nan mudu thian zela hi an luom ve khan pa rin fima lo en do ha zel hei ni ron satana khoran lum chhotana tian thingpui te kan inanga ho zai kan del to mai don ania tuna hian zing dar sari le chan ve velani thingpui te kan ina ho don to anga tuna chuan hei kan channel Zorin Family channel min lo thira min lo subscribe kuda chung alom thu kan soya min lo thir zui zela min lo subscribe sak zel tur point kan som hal cheu ni chong kan tum dan chuan heng lai kan kal phak china heng mun lar historical place ne mon mun hmingthang te han tlawh han vlog zel kan han tuma tin chu lawa chuan hei Hyderabad-a hin mizo kan om newa zirna wangte chung ko izonna wangte atianga kha khang ho te khan mani laman rem chang ani phat chuan han tlawh chu a an izonna chung chang te an zirna te an nun dan phung an lifestyle rim sim kha han talan han vlog kha kan han tum boka tin chu ru man na kan ne ya min lo thi zel turin kan an som cheu ni ti chuan tuina hei to nen kal tur kan ne ya amai ro chun ni min October ni thum a thian pa kan veng chun pui tangwal del tak mai than oma boral thui min thong thut maya ni jan pomu vak lova chuwang chung ka kai thodu talova anoma hi kawi hle maya ke 3p lama te chon prevent thang ke 3p lama te kan ti ho thina tin ma hi musician thattu maya ni boka ni kan ui tak tu setani atan ti thei kan nei lova in me lo deu hlek ma sela tuin zinga kan vlog kan video hi anoma share reng nan hlan ani